kumsang ka zakwa somkwa December ni som pathum jinglam ania Dallas muna cheng mi pakhat chuan anveng ko thlera chuan thil hmu nuam lo zet mai a hmu a chu mei chiruang pakhat sarua ka akutle ke pharka khuang loda ane atukhum lama chuan silai muluna awma wangin hnunglam atanga silaya ka hlum ni nge in alang amutupa hian beshita akhu nuwa police te akawa rong bulvela hian thisen hmu tur pakhat ma omlova tualthah tu hian nu ma dang nuchia anei bok heklo hewang hian mundanga tha helai hmuna arwang ron pai tak ni in alang taber ane police te chuan tualthah tu chu soilo atual tha po hian ama hriat na tur engma akol silo wangin tunge ani ti an hre thei mai lova amuma saber tu an zola in ani chuan a hriat ngai lo thu a soi box si chunglaya cheng midang te an han zo po chuan tuman tunge ani an hriat lo mai ba ka khamizan khan silai puak ri thom engma an hriat lo thu an soi theu boka tin helaya ruang an ron da lai emo rin hlel tur omang tak ngial po an hre chuang lo police te chuan chu mei cheruang fingerprint chu an database atanga amil poi om tak mielin ti in an la a arwang po chu postmortem turle tunge ani ti zong chuak turin an la tabok ani autopsy an nei zo hnuin police te chuan chu mei chia chu the last muna Oakleaf a cheng Mary Loprat ani ti an hre thei ta a Mary chen mun vela hian kumsang ka zakwa somkwa chhobor vel khan miswal rual gang an tam hle a heng gang in tel khom sang te hian dam doilam an khoina sa hle bok chuwangin zanlama police te po an duty pha hial thin reng ane chuti line Mary ruang an hmuna hi Oakleaf a nilovin Oakleaf atanga kara minute som panga donatlan kongpui bula dai hmu ani a hei hian police te hnu chui ati buai zuala gang lampang nge ama hotu ve hrim Mary hi thatti chu an hriat wat angai don ane Mary hi anule pa te bula athi lai vel hian ala khosa a hetia rong taka an fanu tha ani ti an hriat hian Mary nule pa te chuan an tuar thiam lo khop mai engwangin nge Mary chu tha ani a tuin nge thatti chuan hriat du ber ani a police lam te point thei to pan chua Mary thatu chu chui chua thei nge an tum ru hle chutia police ten thei top chua investigation an kalpui lai chuan kumsomni paruka upa Veronica Rodriguez ina anlut ta hlol maya ani hi mi om thadu faklo police te poina an lo man photo ani a jela atan lo theinan emo atan poa a chhuale mai theinan engpo ti du mi ani thuloi lo soi a rata a thu soya po rin thule phua chop atam thei hle thin chuwangin police te po hian a thu soya hian engber nge rinarin lo tur po an relo fo reng ani tunchuma an hmu po hian a mela lo thona ana sa hle a man mo dewa thil tiang main asam te chu a thla hnuanga tin alua hliam te naw ha ombok police ten uluk taka thil an han zo chian de hnu chuan Mary tha ani lai khan Veronica hian a hmu thu a soya mi pakhatin Mary chu alua tak silaya akap lai a hmu thu le chu mi hnuwa alampana aron kal thu a soya chu vele tlan chia in rem chang a hmu masak pera atlan lut taroi maya vanei thlak takin he in nei tu hi a mel hriat extend skinder halo ni hlawa ti chuan ama tha tum tu pa po chuan aron zui tabik lova a him tak ram thu a soi police ten tunge Mary thatu chu ni a imi hriat zong ani em tia an zo chuan Veronica chuan a hriat ngai mi lo thu le a mel chu a hmu chian em awangin a theihngil mai to lo tur thu ero a soi thunga mingau upalampang ani thu a soi tel bok police te chuan thil dang hriat bel ala nei le nei lo chungchang an zo chuan engma a hriat to lo thu in a chang ani police te chuan engamo hriat bel turom takin ti in Veronica tlan luna in nei tu pa Skinder chu an chui ve hrimhrima ani hi kumsomnga pasare upa Charles Albright in lua ani a Charles Albright hi school lama science teacher lo ni to thinin the last vela hian in mun anei nuala pani phei chu nawhchi-zuar te an phum na mun bula ani nge amai ru chu heng te hian police te hnu chui tu na ri chuan apui vak lem chuang lo ni in alang postmortem result aron chuak ta a result tanga lan dan chuan mecha pakhat sambuang thi chan silaya ka hlum silai mu caliber 44
alua vuak na hliam po a umbok ti ani a police lamin an la hriat lo amit mua om lo ti chu an ron soitel tabok atira police ten Mary ruang an mu khan amit aching tlata amai vela hliam le thisen nu ma alo om lo bok nen tuman amit keuna chang an hriat lo wangin amit mu kher chu ani ti hria an om lo ani tin Mary mit mu kher chuak tu hian apong kher chuak ngot lova doctor te man ruwa ang aman thlap thu an soi bok police te chuan Mary tualthah thu chu media lama an puang zar thuaya amai ro chu engmo zong taka tangkaina anei takin ti thuwa amit mu kher chua ani thu ero an zep tlat thung February ni som ani a Mary ruang an mu atangin thlani ala tling lo deu chutia the last muna tualthah na rapthlâk le dangdai tak ati tu chui chua tuma thei to police ten an chua mek lai chuan tualthah chung thuwa bok thu an dong le tanol mai Mary ruang an mu na mun atanga hlawak lawa khan meiche pakhat thia mu ani vele a alu a oma le adula silaya kana hnu ma mu ani a hundanga ero hliam anei lo he ruang hi Mary an muang deuh tho khan ruak deuh vekin alo oma tunami eroin aipte a id alo ak hlawa kumsomni pasaria upa Susan Bell Peterson ani ti hriat ngal ani Susan Bell Peterson hi Pennsylvania lamchuak ani a unau pani zinga upazok ni in mel thale pianal tak mai infirmi tak ani a graduate nu in ramtan sipaya atranga Navy lama lu adu viau lain athian de lama soinon puitu anlo oma ti hian the last lama aron om ta zok ani ama achak tha infirmi aloni bok nen mi patam tak poina olsam taka an hne big mai lo tur ani heiwang hinge ni athatu hian manrodang engma manglova silaya aka ngal ri ngot ti po hi ngai dan pakhat chu anive hrim mai Suzanne thina hi police lam te chuan Mary thina nen inzom na nei theya an ngai awangin an puang zar thadu lo hle a ma se chu ti chung po chuan media lam chuan an lo hrechak viau tho mai The Last Reaper emo The Last Slasher ti in chanchin bua te chuan an chua chuaya police lam te poin Suzanne thina chu an hanzir chiang vele ngala ma se Mary thina ang bok khan engwanga Suzanne tha nge ani ti le engwangin nge ani kher hi tualthah tu hian athur chua ti bok chu buaina vele tho ani soito angin Suzanne thina le Mary thina hian in an na riau aneya silaya ka hlum ve ani a silai mu hi 44 caliber ve man ani meiche pani sam hi abuang ve a an mitmu uluk taka kher chua sak an ni ve bok Suzanne phei hi chu a melin azirawangin million haute zinga chuan alolar angreng viawa sipai lama alo rang zoi to bok nen chu chuan minaran te zo mai thailo tur ero chuan asiam thunga chuti lain Mary ero nun nem takni in nu hnap mai ani a an pani hian mingau ve ani a an kum le ri zong thleng po in ain angdun hle bok tualthah tu hi police lam chuan serial killer ani an ringa du zong big nein adu zong a mu chuan hunrem chang anei vele dim na nei mi lovin athat mai thin ni in an ringa tuna po hian he tualthah tu hi an man wat lawani chuan midang ala tha bel zel thei thu an soi bok heng tualthah tu hian poisak an nei lem lo hle a an mani nom sit bol na le du zong khri khlak na tur ani don phot chuan engti po an huam mai thin tuna Mary le Suzanne tha an ni dan anu le zela an taksa saruaka the thang dan te en hian he tualthah tu po hian poisak anei tlem hle ti a hriat mai ome police lamin an thil chuya duangin ma an son chak theilova chuti lain an mizon hi zalen takin kholaya alawak mai si midang laka silai achelek le angti an hlawa wangin Oakleaf munami te abik takin meichia te pheichu film khur turin thu an cha ta hiala hetia Mary ruang chhar ani hnu maya Suzanne ruang chhar ani le chu mi puite po chuan an lo lau thong ve hrim to a soineu newatama tualthah tu an man chua har boxi awangin sarkar lamdem na atam hle
in soi thaile tual thatu chung changa ngai dan rang rang atampha khop mai tual thatu ber anlaman chho miau si lo awangin media lampoin Mary le Suzanne te mitmu kha kher chho aloni ve bok nen tual thatu soinan the eyeball killer ti thu chu anron mangta ani police te chuan the last vela hian boina anlo chingfel pho to a tual thana in ka le in vi thu te po ria in anlo boi pui pho to chin heng ti hi chu ni tin thil thleng anlo boi pui pho thin ani ber zok ome ma se tun tumami in thana hi chu adang dai tlata tual thatu in ami tha te asong bol dan abik takin an mitmu a kher chua sak kher dan te hi hria thiam har an ti ani investigation lam te chuan thei to pan chua an thil mu chuang ang te chu tho khomin rin hlel pakhat an nei jim rain chu thu zo fia turin an lata ani hi Suzanne te ang mei che chak le thafei po ol sam taka bo thlumai thei turang mi ani kumlama po la upawak lo ani a ama hi surgeon ani bok hei hi Mary le Suzanne thatu ni theya an rin hlel na chan pakhat po ani thei ome du to ka thu an zofia nu po in police te chuan an base yang thil chu engma an mu chua bel ta chuang lova atul huna an kaule mai thei thu an hril nuwa jim rei chu an chua le ta ane Dallas le a chevela hian hotel tam tak a oma heng hotel then khat te hian an room hi adar ka rang zong po in an lua ho tir mai thin heng te hi nawhchi-zuar le an kopui te tan chuan hun rem chang tak ani thina lun po an lun hle nge a chang chuan heng hotel te hi police te hian dapin nawhchi-zuar te hi an man chang a om thina ma se an mani himnan hian voi duai lo an lo thok ve to tho bok chu wangin a then te hi chu an hre chiang hlom em a heng nawhchi-zuar then khat atang hian engemaw hriat bel thei police te chuan an in ringa tunge an mani chu rondor nguna chung an mani dor tu te zinga chuan doctor emo damdoi lam thiam tak an omem ti chu hriat an du ani chuti line investigator then khat te chuan FBI profiling department lam an lo dor ve mek poka an database atanga tual that thin Mary le Suzanne angdewa an mi tha te song bol thin an omem ti an lo en ve bok ma se tual thatu record an nei zinga FBI po chuan tu ma an mi tha te mitmu kher chuaka kholaya kal san thin an lo nei bik lem lo tunari chuan an soi thei chun chu heng tual thana pani te hi mi pakhat ti nge ni in alanga tin tual thatu hi a tual thana bor vela cheng ni nge in alang bok a hlabera kilometer nga vela hla ba ka arin lo hun ma a riat chian em awangin the last vela piang le salian ani lo vek po in a omna arei ve to khopang ti chu thilrin thiam thei ani a tin zanlama a che deuzi awangin zanlama na thok thin ani arin omboka ami tha te a khoi dan abik takin sipai bang Suzanne po aton ngam mai dana hian la upalutuk lo chak thave tak ani ang ti chu arin thei ani tu khachu police officer pani Matthew le Smith te chuan nawhchi-zuar pakhat Brenda White an vakoma ani hi aminga White ti telma se mi hang ani a kumsom thum pasari laya upa ani heng lai vela nawhchi-zuar te zinga senior Paul ni in thilpo a hrekhop mai police officer te hi Brenda chuan thil aton to alo hril ve a tum khachu a client pakhatin tha atuma athi thel thu asoi kara an chuang duna chutia konga an tlan lai chuan a client chu athin urta Brenda chu avit trepa kut hial po athak man ani ome Brenda chuan mani in venana an man tear gas chikhat mais lo nei lo phaise chuan ka client khan min that nge yang ati ma se ames nei chuan a maya aphua amit amen theilo lai chuan a kara tanga chuakin hun him lama ain sa sengta ni in a in soi police ten chu pa chu engang mi nge ni ti a anzo chuan Brenda chuan tlema upalam deuh taksa input tok tak lutuak ve deuh to kumsom nga chhobor vel ani thu asoi ani Brenda an kom atanga ni tampo ala liam lawang tia chuan officer Smith ale Matthew ate chuan surprise check an neina
meiche pakhat le mi pakhat truck driver ni bok chu thu an zot fia police ten ami pa zok lak ran an tum chuan meichia chuan engtin ye ti in tum ani hi mi sualin tha min tum tuma min chan him tu ani asin in man theilawang a ti chula truck driver pa chu atong du lo hle a police ten thu an han zo vel po chuan a chang thadu lem lo a license an lak saka apian kum le ni le thla te ba ka a chen na vel an han en chuan tual tha na thlen na hun bor vela cheng kha alo ni a police te ngai to ati thui ta hle mai an han dap chian le zual nu phei chuan engemaw thil awangin police ten man tura an du warrant of arrest an pek alo ni reng ti an theboka chuwang chuan meichia nen an pahnih chuan police custody lama an hruaita ani meiche pahnih an thi pha to meiche pahnih dang po an thi thel to bok ma se chuti chung chuan tual that tu le boina siam tu hi man alani ta chuang lo hun aral zela mi puilam poin ngaya an lo ne le man to ani che kan yang chu engma soizui a om ta lem lova hla om tura po an ngai le to meu lo ma se chuti lai mek chuan march ni som pakwa a meiche pakhat kum somli panga upa Shirley William mi ruang chu school bul konglaya an charle tanol mai ama ami yang bokin Shirley hi ruak vekin alo oma alua silai muluna a oma amit mu po kher chua ani bok ama ami ne na ain an lo na deu om chun chu Shirley thi dan hi chu arova hle alua hian silain voini ka ania amaya execto chemte a zaina le vina nu ma a ombok tin tunami hi chu kumlama a upat deuh mai ba ka mingau nilovin mi hang ani tlat thung police ten thu an zo fiana Shirley thianu tinai chuan Shirley thi malok hian kan omduna kholaya kanwa kuala ruwa aron sur dewa wangin ke chuan kareng ko chuka hamaya ma se Shirley chuan alo kheng ve si lova kalna turdang kalanei bok nen kareng kot eng chu ka hak tir ta a ka kalsan ta ani ati Shirley tual thi na hi tual that tu eyeball killer anti mai thilti ani rin hal ani a amalama mingau pahni kumlama lano pangdeu atha laya tuna mi hang kumlama po upadeu atha na chan hi ti pal thil ani police te chuan an ring bera adu dan zok tak chuan tinai kha tha atum anga ma se Shirley Khan tinai raincoat eng alo hak sia wangin Shirley kha athat tamai ni a ngai thei ani bok he thil thlinga wang hian the last mun chu aral ti thar le a zanlama phei chuan meichia ngat phei chu malin antla chuak ngam tameu lo abik takin nawhchi-zuar ho an kim ki hle a antan na tho po aboi thlak pha hle police lam chuan an hnu chui dan an thlak dang hreta in le loram nei dan record bu le chi an pek dan te chu police department lama an dila tual thana hun ram nei tu nen an en milta an van nei don nge ama ang bokin a mor bok ma in an hlo cham le don ti po riat ani to lo ma se thil pakhat mu chua thar an nei heng ruang an mu na hun bula hian mi pakhat Frederick Albright chuan huan le loram alo nei deuh zel maya tin Veronica chungchanga Skinder thu an lo zo fia tong khan Frederick Albright mun pakhat chu Skinder hian alo lua ho ti an rebok ti chuan police te chuan Frederick Albright chu an han chui bing ta a police lama thil sual ti engma ala nei lova vote thak na lama an han en le a hun engmo chen kalta khan vote alo thak to ti hriat ani a record dang an han en le chuan an be sei lo lutuk thil an mutadai mai Frederick Albright chu alo thidai to ti hi ani 1232 eyeball killer an zonga an hlo chama tuna rin hlel thar neya be sei nei taka an bo zui lain an mi chui chu mi thi ani ti an hre chuak le ta si police te po chuan angai na hria thiam har anti ve hle mai engpo chuni se address tele tuna a huan lo ram nei tu chu tunge ti a an han en kwal chuan Eldorado a cheng ti an hmua chutia Eldorado an soita ka chuan police constable pakhat chuan Eldorado a son execto chem te nei le
selek rat deuh mai a om anti takasin tu hnai mai khan mi pakhatin miron thil aron tia midang chuan Frederick Albright chu ani lo tiro an lo ti chuan ani chuan Charles Albright ti in a chang thung Frederick Albright chu thi ta ka wangin a huan lo ram zong zong chu a fapa Charles Albright an a chang ta vek hi a lo ni a chan chin chu chui chian zui ani ngal thuaya kumtling lo no pang khoi khema te a education certificate asiam danglam awang tele ruk na awang te in man alo ni to ti riat ani a chu zong aya poimo zok chu athalak ani brandai tha tumtu ama brandai nge in a mel mangle omdan a soinen khan a in ang ta khop mai mi pa upa lampang ani a alupo atruak ve viau to bok tin in fit chatok tak sa chak tak ani mel boka tin Veronica in ama tha tumtu a soi mel mangle pian mangnen po a in ang viau bok police te chuan he thil thar an han thrazet zong an phur tlang hle mai police te chuan thil lo ti sual to te thalak rang le Charles Albright te thalak te chu anda khoma Veronica le Brandai chu Kavin an ma chuan a ran ve a phorin an zinga an ma ni tha tumtu kha om lo an han zot ta a Veronica le Brandai te chuan an ma ni tha tumtu nia an riat thalak chu an kok ta chat mai alawin ang ve a chu tu dang ni lovin Charles Albright te chu ani ti chuan police te chuan Albright te chu March ni somni pani sangkha zakwa somkwa pakhat khan manin a inpo andap ngala ex actor chemte silai le crime le khabu tam tak ba ka mai kor an muchuak tangeya in chunga chuan vacuum cleaner po an hua a chunga chuan bag lo omin chu bag po chu an la a amai ro chu heng zong hi kota thiam lo chantir theitu ala tling ta chuang lo chu wangin leplama zirchian turin heng man ruwa le thil te hi an thon ta veka heti lai hian officer Smith le Matthew te point evidence an nei ang an lo tho khom ve bok an ni hian hotel te motor park na te field te le sumdon mun rang kil khor tak an dap kuala chung an kalna a mun pakhat bolhlo paina chuan Shirley raincoat an munol mai chu raincoat chu a eng ania thataka the ania wangin an han ti phar chuan thisen alo kai nual mai me che thizinga apathumna Shirley William raincoat hak an soinen khan ain ang chia ti police te chuan an rechuak ngal bok thilmak tak mai pakhat chu raincoat iptea chuan mul alo oma he mul hi an nuwa thelei mul ani ti finfia ania he mul hian omzia te chiam anei lo nangin vacuum cleaner chunga beka khan hetiang ang chia mul anhuwa leplama thelei mul ani ti an riat chole tak chu alo omve tho bok police te chuan thil engama mobile tura omda lo mo ti in Albright ina hian an vakal le a hemi chum hian troi theilawa siam thelei taxidermy squirrel chu an va mutanol mai amul an han en chuan raincoat an char thelei mul tele vacuum cleaner chunga thelei mul te neng khan alowin ang chia boka police te chuan Albright tun malam hunte an han ngai venzui ta zela Albright hian anau pandeu lain taxidermy chungchang hi alo zir to thina taxidermy hi Ramsalem siam na lam chungchang ani ti kan hretel donia ma se Ramsalem asiama te chuan an mit tur ang marble leina an nei lawa wangin anu chuan korkil alo mantir mai thin ani ome he thil hian Albright ril ru atina thei em a hei wang hian tun nuwa ami tha te mit hi a kher chua sakta zel ni in an ringa hei hian a thil zirlaya alo nei theilo tuna atak nge ya anei thei ta ka hian lung oina le hlimna ape ani che kaniang chu chutia tha alo tum to ten athala ka tanga Albright chu ama nge hi ani ti an soi hnu le thelei mul Shirley raincoat om le Albright ina om aloin an tak sia chuan Albright chu thu boy siam sak anita a thu boy hi December sangkha zakwa somkwa pakhat khan kota ngai to ani a kum sangkha zakwa somriat pariat lamdai to a mi alo tha to tenen tualthah thu boy palia thu boy siam sak ani amai ro chu ami tha nungber Shirley William thi na ti mai lova khachuan finfia na engma a om lova ma se Shirley William rong taka atha awang ero chuan
dam chung lung in tang tura ti anita tho ani tuna hian Charles Albright hi kumsomriat palimi ni in police te en kolna hnuaya psychiatric hospital a hun a hmang deuh bera tunthleng hian tuma ala thalo thule mihring mitmu phei chu ala khoilo hrim hrim thu a soi ve tang tang